lal ram zong zong hian mi ti aya chung num na le in chuan big na an nei theva ram then khat chuan rang ka chak an nga awang ten mi hriat an hlo a sipai chak le tam tak an nei awanga ming thang em te po an om boka ma se a then te ro chu doin a chen chil na ram alani a entir nan lal ram pakhat tulip heart kan ti ang te hi helal ram hi pangpar moi tak mai tulip tam em na ani a hetiang de bok hian solaria lal ram po ni hoi chi tam tak om na ani a an ni hoi chi kung te chu an lianin an sang hle a van te khi an han tong phak hialin an soi thin ma se tun chuma kan thon thu ngai thlak tura hian heng lal ram ho te chan chin hi ni lovin rose tam tak om na scarlet cress lal ram nuam le moi tak chan chin kan ngai thla ho don ani helal rama hian rose te chu mun tina an oma an eile in tura te an hla a te an chang ura te le nula le tlangwalin anin mangai na lantir nan te le thil engkima rose hi an tel vek thina an lal ram bawra ka chuan rose parim tui tak aleng chem chema helal ram mi puite hian an thuam in bela mai du tok lavin an thinlung chenin nget takin rose par nen chuan anin zom tirani ma se heng rose kung enkol na konga mi puite kai hruai tu ber chu tunge ni ta angle tu dang ni lavin scarlet cress lalfa pa florian ange ani ni khat chu pangpar huana na atholai in lalnu le lalpa chuan an fapa chu an ron tlo a lalpa chuan Florian vo in chu ni dang zong a in pangpar huan hi amoin ka hria ati a Florian chuan nui sang hian kapa kalome tle min handon de uhlakila moi takin an ron par mai ani ati a lalnu chuan pomponela rose dang dai tak he pangpar huana hian a ve em ati a Florian chuan tereng mai kanu itan leo ka phuna lom ti in anu chu an ko a hetiang hian lalfa pa Florian chu nu le pa te mangai na tonga seilian ani a azai dam le ngil nei em awangin lalram mi puite mal som na po adong mol thin reng ani ma se ni khat chu thu thin rong deuh mai in aron deng thut maya mi pahnih hian hlau thon mel takin lalfa pa chu an bia a lalfa pa Florian linglian le sei tak takin kan ram hnuai te hi an chim ral mai don ania engemaw tak kan ti angai ani ani lo chuan rei lo te a kan lal ram po hi an ron chim ral ve mayang an ti a athu shat te chu lalfa pa Florian chuan mak ati hle a chuta akut chu humin adoi amang ta a rose par pahnih hi doi chhuakin a hma a hlo thon mel taka ding mi pahnih chu an pe a mi pahnih te hne na chuan kha hei hi la ro u arim kha hnim ula in hlona te ati bauduak mayang khwanu duan sa launa ti re na thatak ani e ati a mi pahnih te chuan rose chu la in an han hnim wangwanga choplet chilin an mel landan te chu ron in thlak dang lam nga lin an hlauna te chu lak bo sakin an omani ti hriat takin an nuya tuna chuan kan hlauna te po akyang ngal duak ke avan lom em ti in lalfa pa chu an kalsana lalfa pa Florian ve thung chu man mo takin ram hnuai lampanin atlan ve thunga thil omdan enfia adu ani ram hnuai ava thlen chuan a hma luka thil mu chu an thlek wangwanga alo ni takhi mole khang mi pahnih te khan an soi war hau lo heng hling te hi an lian hle mai ati a ram hnuai chunga chuan lutin hlingin a chun fu lo nan fim khur takin akala rei taka kalnu chuan rin lo takin lal in hlui le tlabal to takhi a thleng hlol maya lalin chungan lu chu hling rin a lo bo mani ti an hmule a ngoi te u he lalin cheto taka hian lal thut thlenga omamo anti a chuta pin nan le lama tang chuan pen thom ron omin meche pakhat a thuamin bela po hling tam tak om hi aron chhuak lol la ni e kalal thut thlenga ni ve hi aron ti a meichia chuan Serafina lalfanu Serafina kani e nang tunge ini ve ati a Florian chuan lalfa pa Florian na scarlet cress lalrama mi kani e alo tilet fata Serafina chuan nidon take rose ku mum lalfa pa lar tak khamo
nui hak chungin an ti a Florian chuan Rose ku mum lalfa pa kan ni lo e o chutin min kau su ati a Serafina chuan kati pal kan fiam mai che ani kha ma se Rose thlia thar I angte mai ania ente armul nei lo te po I ang kati anti a Florian chuan lalfanu Serafina anti thatta ka chuan Serafina chuan kawang ani kha ti pa in lalfa pa chu an pan na ya helai muna hian rei takke ma chavin kalo om to a chu wangin midangte han bia ka han komvel te hi ka thiam to lawani ati a Florian chuan nangma chavin mo I oma lalina chuan lalfanu te chu nuam sa takin an khosa thina ni lom ni ma se in lal in ang hi ni lovin helai mun hi chu lingli rina khata a she om via wang ati a Serafina chuan kahling te hi midangin an hlavin an tri em a chu wangin kan chungkwa kan min chiat launan kan lalram atanga no chwa kani alom ati a Florian chuan avan pui ve alo ti a heti lai hian kumtam tak liam ta a lalfanu pakhat ling doi chuak thei anu le pati ne na an ne na run kala a chan pui na run dil kha a she chuak soka lalfanu Serafina chuan thlatam tak liam ta a khan kanu le pati chu in lalrama hian an rong kal le a ma se an rong kir le thei reng lo lungai takin ati a Florian abula chuan anu le pate angai to ema wangin a hling te po athunun zo to lova andu du na a anzam dar ne noi thu a shil boka pongka chwa hlekin mi puiten min hlavin an tlan chia a kalungai na chuan ka hling te hi ti chak zwal savin ke ngei po hian ka thunun thei to lawani ati a Florian chuan hetianga I hling te an pun zel chuan kalalram hi din mun lau thon om taka ading me kani iril ru ti ha ber tu inu le pa te hi zon mu sakta cheila azia dewang tiro ati a Serafina chu lo nuin iti tak takem Florian alo ti fata Florian chuan ti tak take I mangai berte inne na an om chuan I hling te po I thunun thei to nge yang ati a Serafina chuan ilandan ang muta thirchi inilo lalfa pa fel tak ini e Rose ku mumte anti a Florian chuan khatin min kausu Florian ti in min kauro alo ti maka Serafina chuan o pangpar tuat nana kang kaudana lom Rose par angin moi takin lo parvul zel ro ti in pindana chuan alu san le ta a lalfa pa Florian apo inherin a hong vele a kalkong tluan chuan lalfanu atondan le athusha te kha angai to le trau rawa lalina thlennu chuan hun khoral ho lovin Serafina nu le pate zong turin asipaite atir chwa ngala anlaram thenom te ne na po thu athon chwa ngal boka aril ru chuan tuna kati thei zong chu kamitir chwa te thulo hon lo nga a lo ngai chan ani hri mai ati a atu ka chuan alarram chunga kutthler sang te tlo kwalin limna hlirin a hwal vel ni mai hian a hria ani ma se angai to na chu anula ton mei chedang lam tak Serafina ringotin alwa khata nula mel tha ngei omle danglam linga boxi ti in aphun molmola hetia angai to na koma thui tak akal nu hian ram noi ton tira ading rengani ti a she chuak thuta angai to na akom na satluata akalna ngai to lavin lal in achanga hlataka alo om der to ani Florian chuan helai mun ka thlen tak raw rawa chuan khonge lalfanu kha kawatlong hal te ang rem chang e mai atia mani in ring tok na tam tak nen ram noi pik tak lingin abom kha vek na a chuan phim khur takin akala lalina wathlen chuan lalfanu chuan lo pan vatin chibai nangma bok mo Rose ku mum alo ti a Florian chuan ni e chibai le hling zum nga nu alo ti let fata lalfanu Serafina chuan ka fiam thu te ingai thale cha kem ni anti chuan Florian chuan rang zet hian te reng mai ngai thla ka chak om le to alom alo ti ve mai poka Serafina chuan tak takin nga tinge irum kirle ti in tu tak zokin an zota Florian chuan thil entir du che kanei ani ti in adoi chu amang ta a
lal in che to le tlabal to tak chu Rose par moi tak tak te in aka en tira linga te chuan Rose zam tirin moi takin an vul chuk mai ani lal fanu chuan Rose par chu hnim den denin an van rim tui tak em an ti a Florian pon ni e kalal ram tan hian an changkaya sin heng Rose te hian lal ram mi puite chanpuin limna tam tak an thlena sin ati a lal fanu chuan kalau ngai swal der che ani thil ol sam tak tak chau idu amo kalau ti thina ma se chu tiang ni lovin tlangwal thokrim tak taima tak ilo ni e ati a hetia lal fanu in an fakhian Florian chu alain a thomno a Rose rong ang main a mai chu a sen tron trona lal fanu bok chuan ma se I Rose te hian hling an nei mia lova avan makve an ti chuan Florian chuan an moi na chau an chwa theinan khatiang khan ka siam dang lamalom ati a lal fanu chuan ma se hling te hi pangpar ho inven him na ve ber ani si a hling an nei lo chuan tu in nge veng him ta ang ati le a Florian chuan kalal ram chu ral mong takle limna hli ra khat ram ani a heng pangpar te hi an veng tu an mamo ve leinem ati a lal fanu Serafina chuan alo ni chumole ma se helai hmuna ve thung hi chuan ka thil hlo te laka min veng him turin ka hling te hi ka mamo a in ven him nan ka mang thina ni ati a Florian chuan ma se an ven him ang bok che in midang te laka hlataka anda che a ko har taka siam tu che an ni bokasin ati a Serafina chuan adik ma se nang pon lal ina ron lu dan chu I she thawalom ati a hemi te pahni hi in anglo hle ma se anin she thiam ton ve ve a Florian aril ru thatna chuan Serafina chu atihlimin Florian apon Serafina iril ru khawna chuan ati huai ve sotin a hria a anni pahni chu ani te la in kum nge so savin ram hnuaya te an leng dun fawa Florian chuan Rose lal lukum te siam sakin Serafina an pe a Serafina pon a hling te chu van sang taka than chau tirin chum omna ate anin kom mel zelani heti chung zong hian Florian chuan Serafina nu le pa te chu thatla hau lovin azon tir ringa ma se an chanchin engma ala she thei ri lo hetia an mani boy boya an boy lai hian ni khat chu sipai pakhat thi Florian bula chuan run kalin lal fapa kanram thenom solaria le tulip har chanchin hi hunrei tak chung kan she to lovani ati a Florian chuan avan makton ve kan chian thatak tak te an ni si a ati a sipai chuan lal fapa tun lai hian mi ti ti kalo sha danin pangpar silal nu in pangpar shwai tu dang te laka boina a chok chwa kani ome ati a Florian chuan ani theilo pangpar silal nu te chu lal nu zong zonga felber ania sin ati a he an ni soi pangpar silal nu hi khwai lal nu ni in ember flame khwai lal ram optu ani atu kalau thlen chuan Serafina le Florian te chu an ti thin dan ang bokin ram hnuaya anin kom le a Florian phun le hluk hluk thin chuan Serafina ngai ti thalovin ani chuan engin nge ti thin rim che ati a Florian chuan thian bote khwai thlok ri te pangpar huan enkol te ka thlwak hi anti boy mup mai Serafina kan lal ram hi min ven him sak theyangem anti a Serafina chuan ma se ka hlingten boina an chok chhuak thesin ba ka mi puite pon min ngai na lo thei bok ati a Florian chuan lal fanu ku chu fon sakin I hling te hi an khavin an thatoka chu nge chu tuna kan mamo chu ani ati a etianga lal fapa berin an chong tlamwan ta ka chuan lal fanu Serafina ngai chu ngam sotin Florian chu engma soilovin azuita a kalko nga chan Florian chuan kan lam chang inidu tak takamo ti inan zot le a Serafina chuan atop rak thlangin le alo ti ve a ti chuan Florian chu ma shwai tirin ram hnoya changin a in shwai chhuat tir ta a relo ti ala ram chu an thleng thwaya ma se lal thu cha king tu sipai hian man mo mel takin alo muaka lal fapa hne na chuan
chanchin lom lo tak a omani ati a Florian chuan engthil nge thleng ati a sipai chuan kan ram then te hne na tangin thu kan donga pangpar chilal nu in anni hau chu runin kan lampanin a khwai sipai tam tak nen an ron thlok mup mupani ati a indona machon ngai lo ti taka lalfa panun nem tak Florian chu launa in aman ngala Florian na hlawani ti a hriat chuan Serafinai chu ron pen chhuakin hun kan nga to lo ma se lalfa pa Florian lungai su kakuta daro te in adara aben sak thet theka Florian an achunga rinna anga dan le aril ru thatna te chu ngai to in Serafinai chuan adoi te chu laram pum tom chhuak turin an kap chhuaka adoi te chuan hlingzam chi se tak tak siam chhuakin laram chu phui takin an tom chhuak feka an mani run tuma local khwai hau chuan laram chu an ron lut thei reng reng lo Serafinai chuan khwai hian tu ma an tina lo topang ati a ma se a soi zo man chawang ti a chuan khwai rwal khat hi eng tin tin emo ron lut thei shamin an mani chu ron be an tuma lalfa pa Florian chuan adoi mangin alo kap fata ma se ani doi te chuan rose chau adoi chuak theya khwai hau chuan ol sam takin an lo bum zung zunga Serafinai chu ron che chuak vele in a hling chuan bom asiama khwai hau chu bom chunga an mani tinamia silavin aman fai ta feka chuta le pangpar lal nu chu an zinga loin larin an hena chuan kasipai hau te kha chwa fat tro ani lo chuan in chung te hian an tuarang te in bom chunga atan tir Serafinai nu le pa te le Florian a chante pangpar lal ram pani a shwai tu te chu an koka Florian a chuan chante anti a Serafinai pon mit tuitling pamin kanu le pa te an ni khi alo ti fata mitang te la chuan min chan pui ru heta hi kan ome ti in an lo aw ve lo boka Florian chuan pangpar chilal nu engwangin nge hen mi te hi iman ngati nge ke ni hau hi min ti chha ti tum ti in an zota pangpar chilal nu chuan heng pangpar chi le kwang te ve hi kalal ramin boina ato awangin an chanpui na kadila ma se tu ma in min chanpui du lo ati a ami man tulip heart lalpa chuan engwangin nge kan pangpar te nangma wangin kan ti chiat ngotang ati a solaria lal nu pon ni e ran nung thanei thu soi mai ngai thla kan tum lo alo ti ve boka chung thu te Florian an sha chuan a thin rim le a engtin nge chung thu te chu in soi thei zo pangpar lal ani ve lo wangin in en sang ti na ami pangpar lal ni ma ila kan pangpar en kolte po a inang lo vekalom anin an lo na lai takha an moina chu ani asin Serafina nang enge ingai vedan anti a Serafina chuan isoi dik cha Florian nang ni pangpar lal te hian pangpar chilal nu hi in mamo em asin asipai ten in pangpar te bomin anin thla chhon tira chu wanga in pangpar te thang thei chawan ne ati a chung thu te an sha chuan pangpar lal te chuan an achia an sha chuak thoaya rang takin pangpar chilal nu chu ngai dam an dila lal nu phon anin thiam lo zia sha in angai dam ve thoaya a chwal zalen zuita a heti la hian Serafina pon akhwai man khom te chu chwa ve in la rampum puya a hling zam thir te po atibaw ngala Floriana lal ngil nei tak chuan alal ina leng lu turin an zawai chuan asom veka hlim taka inkom havin lal in hung na chunga nge chuan an lo in huat to na te chu thai bawa omin pangpar chilal nu le Serafinai phei chu atopa phei chuan anin kom ngei ta hle ani rei tak anin kom khom nuwa pangpar lal te le khwai lal nu chu an hong ta a Serafinai chuan anu le pa te chu an laham hai ruria wa shat na anei tata Serafinai pa chuan du tak kan dik lo hul hual ani ati a anu pon kan lunglumoi takini e lal ina irong kirle du to em ati a
Seraphinai chu lo bungat ngatin nui var chungin anu le pa te chu an ko a. Matse an lal in pana a chua ma hian mi pakhat lom thu shil mai ala nei ani. Florian ibul chan vek ani a kalom tak zete ati a. Florian chuan nilave lalfanu nangma ti vek zo kalom uluk takin va in en kolang che ti in alo thla a. Ti chuan an lalram panin lalfanu Seraphinai chu a chuak ta a. Hemin hu hian an lalrama ve to ma se an ni pani chuan in kom an thut pha chuang lava. An hu reivak lava chuan Florian a chuan Seraphinai chu nupuya nein in neina raupui tak buat sai ani a. Lim takin an khosa chun zom ta ani. He thon thu hi lalram le khwai vel mai chung chang ani lava. Midang te sha thiam na le andang lam na pomsak hi he thon thu lai mu chu ani a. Chumai ba ka ke mani nge po kandang lam na te pom thiama kan chakna le chaklo na lai sha thiam atul. Achan chu he khovela hian Rose Park kan du ani chuan a kentel a hling chu kan pomtel angai thlat thin ani. Atopta